Google Keyboard mantap. Saya di mantan baca misalkan tujuan setting akan lupa additional setting akan kelam phone hi ang vek lawa language and input akan lupa turan ya additional setting yan language and input ay tahiro uma tahian kan lupa keren keyboard at gboard ka mga trên các chu này vek do lawa chu bang chuan tại keyboard kan tur on thei na is keyboard akan lupa gboard ti hi kan on ama chuan adang hi chu on du lem lak tur ani keyboard dang au kha in off vek ang gboard che hi kan on ang chuan ta hian gboard kan select buka ti chuan aya spell checker te hi kan off ang hi ken ka chuan kan du mai thea kan thil chut subron te nang ang ho kha ti chuan kan bet chu ka mo thu chut mu tura kan lu ta nota ka lu ta chuan hei ti hian keyboard kha lo lang ta ni hi gboard kan ti kan ta ti chuan setting a kan lu tang pe helai hian setting on he hei ta hian kan lu tang ti chuan language te hian kan lu tanga English ti chau lo omang ta chuan keyboard te hian kan lu tanga search na helai hian mizo ti kan search anga tian hi kan click anga chuan dan ti kan petang chuan ta hian keyboard mizo ti ka lo um tunga chunga English ang khatenin mit pang wanga hindi di dek mai don ne ti chuan ti hian ti kha aman thei ta ni chuan setting gboard setting chu kan khoi ve ve khoi da helai chunga thilom te hi ti bo thea chu kan soi do nai setting akan lu lenga preference akan kalanga achuan number kan du chuan hi kan ona kan du lo chuan kan off chuan so image switch key ti te poi ke chu ka off tian off he pop off tian hui chu ka off hek mai ni tian ti chuan thi ma po athim dek kan du chuan ti ka thlan thea ma ni thalak po lai tang hin man the la sa tang hian chuan text correction po hen hi ka off vek chuan pe ma chuan kha chu kan hritura lai tai la he chu ka on phone thin ti ka off vek ta off ti kan cái bộ trong cái lòng cái tan chuan in ta trong cái chuan thu ran đi se hay bộ ka off vek kan ka off vek ta ni chuan keyboard chu ti hian lo long ta helai icon on ho ka an bo ta veka setting na kan lu le chuan helai smiley on na smiley ken kan thai riam setting zone khan ken setting zone chuan helai English kan thun ta chuan English le mizo lo on chuan kan ti chin nge tian ka lo than tel chuan pahnih lo on ta a on zia chu heta hian page kan hian English ti hi lo on ta in ti te khan in delete na lo chuan mizo ti kha rang thei don lo hi English a chuan chu bang chuan spacing metanga mizo in thanga ti tian man thei maro chu ke chu setting kan ta language a hian English ti hi kapai helai icon pen le ma hian pencil ma ka klika pen ka delete than pai ngai lovin ti kan ti ka kan mang thei ta ni ati ta ni ya ti kan upload zuai ha ma se apam kin lo din ka share kan ring siam thale ni subscribe like le share ka no pi sak tu ring kan hian chu ka lo